Khawvel puma Kristiante ni pawimawh ber zinga mihringte chhandam tura Lal Isua Krawsa khenbeha awmna ni Good Friday chu Vawiin April Ni thum Zirtawp Ni hian Lungleia KOhhran hrangten urhsun takin an hmanga Hriat theih chinah Lunglei Electric Venga KOhhran hrangten veng chhungah chhiat tawk an avanga an hmang thei lo tih lo chu Good Friday hmang thei lo an Hriat ani lo. Chimlama KOhhran lian ber Mizoram Baptist KOhhran chuan Good Friday pualin nizana changkhan hun an hmang china BCM headquarters a hruai tu te po in KOhhran hrang hun hmangin lalpa zanria sacrament an buat saya in khom bana KOhhran in pol ho na le zai khom program te siam ni in Vawiin Good Friday zing in khoma headquarters a changa thupui thansa kapa an ni hingai dam ro lukabung somni pathum chang somthum pali ti hmangin thu soi tu ten pathian thu cha an soya KOhhran tamzok chuan thingpui ruai buat sayin chahnulama KOhhran in pol ho na le zai khom a le a zanin lama po in khom ba ka KOhhran in pol ho na le zai khom program buat sai ani bok Vawiin a KOhhran thenkhat in Good Friday puala hun an hman ho na ilo thlirila Pathian mangai na cross thule pathian mangai na thui an ani chuan kan nat na te kuring kan lungai na te ko hur nge ya nima se la ke ni chuan lungai na ta bua pathian bua ti re the kan ngai sia ma ni gong ko kan ben sewa lapa chuan ani chuan kan za kholo na chu a ta a Tura na le ti du ta na taksa to hiso ne sia tuhan hei hian kan lalpa Isua Krista mangai taka he tu na la tha takin alam ti ra hian Good Friday ni hen ngai tuang u azin ti so le pakhat na ta san tu
khi nó khop meu ở chungah eng mà ka mulo chu thi chuan ka ve langa ka chwa mai don ani ati a an ni ro chuan oring takin crossa kheng be turin an ngen lui sama Suala kabono Kristan min zong ho avan ro puina kalsani thing an chedong cross lera an khai kan bo chhiat na te avangi thi na rap thak tuari kalalpan kay miswal min chandam ta mangai na
pathian in Khawvel hmangai em a chuti chuan fa pamal nei chun a pe a ama chu tu po ringa piang an boral lova chatuana nunna an nei zok nan kapa an ni hingai damro ador le kan chiar chuan an thil ti hian hrelovani hian korhanote chibai kabuk chawa tuma terule somlin mia lava kan zahian beram angin kan vak bovama ni konga kan peng thewa lalpa suan ani chunga chuan kan za kholo na chu ngatta a ani chu mu sitin a oma kini la chuan ani chu kan ngai sang silo ani chuan kan na te phurin kan lungai na te po a phur nge ya
Good Friday hian Roman Catholic KOhhran chuan Isua Krista tuarna chawmpuin mani in phatnan le swal thupa choinan chaw te ngeiin Isuan Calvary tlang pana cross pua a tuarna chawmpuinan cross kongzo an nei china biakin lama pathian thua in pol ho na le cross chawimoina nei chunzom chin ni in Vawiin Good Friday hian Lungleia Roman Catholic KOhhran te po in falcon le an biakin in kara cross kongzo an nei Line number 167.